Voin hi January ni sang ni somni pakhat in rin ni ania. Mizo official channel thlir tu te lengai thatu te chibai kan bu ka cheu. Tun chu American presidential election chungchanga Mania Chhangte thuzia kan ta lang don ani. America president voice somli parukna ni tura inchu na chu apui mep ngei maya. Trump pa pawlte le Bidena pawlte po in mong po hung thathum man lovin. Atrulna pia nga mo thar thang mai nan phe vona an bawrh po atang chho ta at hle mai Biden ate ho lain an mikhin Donald Trump hi sailo lungphu nang maya ding het burani tin hrechiang toltola sumle pai le khovel chok buai tu te mainstream media te nen mong ko tha nen lama Trump pa pai thla ka ti zamanan tum ngel na a pu Trump pa le pol te hian voin thlengin doi o chuan na in he Inthlan na hian hnehna ro pui takan changdon an lati cher mai boka an politics bawrh khu aching chive deuh nuai ani deuh ber mai tun din hmuna khuan America mi puite le khovel chuan January ni ruksang ni somni pakhata joint session of Congress an nei huna America president voice somli parukna turan ti chian hun tur lam nga klel takin an thlir thup maya kan soitongin he joint session of Congress a hian Vice President Mike Pence chuan a kai hruai don ani kha tun hnai maya President Trump chuan Twitter a thuron posin January ni ruk joint session of Congress a hian Inthlan thil diklo ti lam chianna evidence rol pui atum telin kanon vor chuak chum dona kan chak le ngei don ni aron tia tin he joint session of Congress a hian attorney huai sen tak dikna duwa mani in seng so tak mewa America ra mamngai wanga Inthlan thil diklo ngei ani ti hria lo zuang chuak Sydney po eli lawsuit the kraken chu Trump hian ata lang don bok ani January ni ruka joint session of Congress a hian state then khata diklo taka electoral college vote an lo certify to te do dal tur hian Democrats ho tele khovel par moina le ho saknai na thlem thluk zo rual lo khopa dikna trantu Republican Grand All Party state sanga Senator le House of Representative rualmi somli chuangin an do dal tur thuan puang chiang towa tun nai maya Montana State Republican Senator thazet mai Josh Hawley ron puang tharvele tabok he joint session of Congress a hian engthil nge thlengang ti soilo khiam a har hle maya thil chiang tak tura ro chu in hnial boina thleng ngei don ti hi ni lungrual takin remna sa ui chu an tan mel lo hlea tlom lo in nor turan ni boka he joint session of Congress awang hian America ram chunga buaina namen lo chuak thei boka America state somnga te khu andar chum lawang ti po soilo ka har ta fu mai America nei tu in ti vengam ngat Texas state in Supreme Court of the United States a an thu thelu Chief Justice John Robertson soiho na po mi alawa alo nol verngot kha US state te zinga lian ber dot tu man lai ko boy ming thang tak te will be hikok Saden Jim Hatfield Dusty Fokale dangte tual lena Texas state dorel tu telemi puite thinlung chu hlinga nga chu nangina na America digna famta felna famta tia thinrim ha chang thial bob chunga America tanga inlak chuan du thu po lungrual taka house soi ho turin an chol chin mak to ni kha enge thlengzel don ni le he joint session of Congress Washington DC nei tura hian Trump supporter makta duai tel chuan an pun khom thur thuan soi chiang to he mini vekian US state sanga rally ro pui tak buat sai ni don boka Democrats ho le Biden a pawlte line in kuang kwa thenan lo thlir a denom big si lo January ni rukhi America chanchina thil thleng thei hil to lo tur ani mai theyang em ti chu bitam tak zona ni ta a heti zan mi puipung khom hilung oi lova buainan siamani vai chuan Washington Police Department te me mi theirual ani don lo wangin atopa zong Donald Trump a America ram chunga thil ti theina hum ku tun mai tu hian martial law hi puang ange puang lawang ti soi thei ta lo bok Georgia January ni ruksang ni somni pakhata joint session of Congress lama America mi puite le khawvelin an thliron thup tlukin Georgia state lampo an hoi furboka he Georgia state a thil thlenga zirin January ni ruksang ni somni pakata
joint session of congress an nei hun tura pong hong lian tak anei thei nge don ani Georgia state a hian Inthlan na diklo chungchanga thukal zela anla boi chho mup hle maya electiona an man khol te hi diklo taka ti chingpen le control theiani zia mithiam chungchuang internet guru an ti mai le hetiang Inthlan na digital call an man thin mu chuak tu inventor ro pui jovan haton pulit zera chuan December ni somtuma Georgia Senate Judiciary Committee te chu video le tong kama han thil fia tak mai kha chu achiang kuang kher em la taka he Senate Judiciary Committee ya Bidena pol lo om vete tan chuan kapu dol zoring kan zore thiam thu soi tu reng kan hremul lo ve ti ni om hrimin Inthlan na khol puian dik full forensic audit chu phu lo zetin an pompui lo thei talova lali su hun laya mei che uire den hlum tum tu te ang kha chu ni sela chuan arel ru ma saber bera an tran an nap nge yang le ma se an thil mu len thria te khan an kha ati chi sak ani mel le chu tiang thil thleng mek line mak tak main President Trump chuan Georgia Governor Brian Kemp chu iong pha tela ipian narama hole toro tiniom hrimin Governor atanga innuk dok turin lo tur ve mek boka engwange tianga tinge ni ti hria chena har hri hlea political analyst tam tak te chuan Secretary of State Brad Raffensperger jaranena inthuruala he forensic full audit hi ti khotlai a hlaude unin an ngai ani he Georgia full forensic audit hi rang takati ania he Inthlan na khol pui alo diklo nge ni ti mu chuani vai chuan Georgia Senator pani thlan chuatura hian Republican Senator candidate David Perdue le Kelly Loeffler te tan chuan siam sait luka hadam thlak le ngai thataka thlasik nilumaya in kuang ko veu chunga le lam hoya nui ver na thamani nge yang le chuti mek line Trump palia pawlte chuan mithiam turu lutuk Jovan Hatton pulit jaran Georgia Senate Judiciary Committee ma a video for chuate kha ai te chin na chawania January ni ruk joint session of congress ma hian kha ai ro puilutuk middle te mu theile bengong te khriat thei khop hiala moi le chiang kuang joint session of congress member te ma kan pharin kan tar lang dona Biden te konvar hal khai nuai an lo da mai hi adana dik taka kan da don ni an ti ta dewa Trump pawlte hian Biden a pawlte thim thil ti enga pho chuak mai po nilovin phochar an tumani he joint session of congress January ni ruka hian president hi anti chiang lo mai thaya anti chiang mai thei boka buaina na sa zo ka chuak thei bok hetiang buaina thil a thlengani poin America ram mangai tu Donald Trump a sumdon thiam le mi fing takhiana chin feldan thuru ka hrehiau tura ngaila ama kan tran luata pu Trump hi kan lo ngai mol pal lutukang ti hlawom le engki main ring om to ngai ang ti hi ring het la tangu hnehna chu hne tu pathian zara ro pui takin a changle nge yang ole khati zongkha tuntuma Mania Chhangte thuzia kanon share theite chu nia mizo official channel hi minlo subscribe pa minlo share sak turin thlir tu zong te kan ngen chewa chanchin thar dang nen kanon kile thu ayang kan channel min thlir sak tu zong te in chunga kan lo me